Awle hei kan thleng ta e tree house chu kal pan man a awm hle mai a nuam lutuk a hmun a rem a a kawng pawh hrehawm lo khawpui chhung tlem a veng ahh residential area tho mah ni se tlem a veng ah a hmawr lai deuh ah tree house hi alo awm a resort ani hetlai building hi a neitu te in tur ani a an sa mek a hei a neitu te pawh an fel khawp mai kan madam thian te an ni a min lo duat a kan thlen hnu lawkah an ni pawh an rawn thleng a hetlai ah hianin hei in an lo sa a an hnam leh thil nena inkaihhnawih chuan ka ring a ka hre thui chuang lem lo hemi in tak hi chu hei thing a ker mihring te ran ransa ramsa mak tak tak te an lo ker a a rap awm lek lek a lian hlawm bawk sia thla te kan lak pui a hei mak kan ti khawp mai. Saw te saw karu khuang chi hrang hrang a len zawng in ang lo tak tak te pawh an dah a he karu khuang hei awle lem te maw sakei lem thil lem chi hrang hrang an lo dah a a hmuhnawm tham mep mep a nia an ker an ker mawi a a mak bawk a hei hi. An lawm lutuk naupang hian hei an step te hi thing lian pui an ker a nih hi a pui tham a nia hei hmuh te a ngainat awm chiam lo an thil lem hei mattress te a lo awm daih a mak phian na ti nge mawni saw tlai chhung te saw awm leh chhawng a hei a chhungah hian mermaid lem te an hmanlai thawnthu nena inzawm nge chu ka hre lem chiah lo a. Tiang a tinzawn ve theih ramsa mak pui pui hei rul ahh saphai te hei mihring tih te chuan hei a chung hi a mak tawp a chu a chhuk zawng ten mihring an lo dah bawk a kan hotu nu hian an lu hai ngawt ang a tia lawm hei a chhuk zawngin an lo awm reng a nih hi hei thla te an la a nuam an ti sin aw a mawi asin a colour khi. Hei hetlai ah hianin plum a awm a nih hi an tia kan han en chiang a plum pangai kan hriat lar ang chiah kha chu ni lo plum chi khat chu an ti tho a hei kan han lo va an han seh chhin vel nawk nawk a haw lamah phei chuanin a neitu nu hianin tlem min lawh sak nghe nghe a Naomi bawk hian tui ti leh pek tlat a a hran pahin eng nge thlum tih vela sawi tur chiam chu awm hran lo chuanin tunah hianin tree house kan pan dawn a ih a hming put chhan aniang chu an resort hming hi tree house tih tawp ania hei a chungah hianin hotel te pawh pangngai tak changkang pangngai tak a awm a chuanin a hnuai hi thil eina hmun a ni a ih hetlai hmun hi ih an eng nge inneih te function chi hrang hrang ih neihna hmunah an hmang thin a ei leh in te engkim a awm sa vek bawk a ih kan hotu nu phei chuan a sawi a tun hma phei chuanin a awm chhun ang a nih vangin eng nge a rush thei em em a tunah erawh chuanin tura khawpui chhungah pawh hmun hrang hrang a hetiang hmun hman tur hi a awm ve tawh a a ti a tun hma phei chuan an hmang nasa zual em em a ni hei a chhung hi tihian luh hianin swimming pool alo awm a ih swimming pool hi cheng zahnih hetlai gate a luh hian cheng zahnih a ni a luh man keini chu kan van nei kan madam thiannu te ta a nih avangin luh man te tui chen man te min lo free leh nghal ringawt bawk a. Kan vanneih thin asin hei tree house chu ni a mawi asin a cement vek a sak ania mahse thingkung lem angin an han sa a ah a hnum nalh khawp mai masha and the bear te pawh min ti hre chhuak alawm masha and the bear hi ka pa khan a dam lai khan masha hi masangi a ti thin a naupang ho bulah masangi in lo en leh tawh a ni maw a ti thin a hei tree house an lawn a nih hi. Tree house chhungah pawh khian eng nge awmna vel a awm aniang hei bawihte pawh in post nalh khawp mai hei ka han rawn lang zuai zuai a nih hi hei a nalh asin ih kan rama beraw beraw ahh beraw tlang an chei dan te pawh kha ang asin ka han lawn chho ve a nih hi hei a view a nalh em em a ih. Hei a mawi asin aw tia a view hetia lo phei duai ka hmuh khanin hetian burang tih inziak a awm zia ka lo zawt chiah lo a hetia thing saw tia lang phei cham phei dulh ka hmuh sawn ka hriat chhuah daih chu Angkor Wat ih Cambodia ami kha min hriat chhuah tir a Angkor Wat kan kal a tia kan hawi phei a thing tam deuh lo awm phei ih khami kha ka ngaihtuahna khan a rawn lang let a ni. Hei a nuam asin an dan dangdai ve deuh mai chu tui chen dawn hian inbual hmasak tur an han ti ngei emaw mahse kan inbual hmasa chuang lo hetah tree house sirah khan hei open gym ang chi te khan lo dah a bawihpui chu lo zuk tlan thla fel leh der tawh hei ani hi chu che rang thin ania a awm hi chu kan awmpui chu sialna zawn zawn hi lo nei ve a chi hrang hrang hian. Hei tui cheng tura kal an awm nual mai kan hotu nu in ah midang a rawn kal tam hma hianin cheng veng u te tia a hnu lawkah keini pawh kan cheng a hei ka zuk chhuk ve a hnungah te pawh hetlai hi naupangin nuam an ti khawp mai a man hla e kal man awm tak a ni. Leh an resort hi ka sawi ang khan a panna hla lo bawk a ih a khawpui chhung ang a nih vang khanin lehlamah Aizawl ah te pawh resort nuam tak tak changkang tak tak kan nei tawh a thenkhat erawh chu panna kawng hi a nuam lutuk hrih lo a ih leh a na zawngin kan eng nge programme bik te leh eng emawni huaihawt thil a awm loh chuan kal a harsat ve hi hetlai hmunah kan van neih khawp mai kan madam in ih ama car in hei hetlai hmun min han hruai a min ngaihtuah a min lo duat thin khawp mai kan van neih tlang khawp a nih hi hei thil eina hmun ang te pawh an lo siam a. Hei Kathy te pawh lo chhuk tawh kut a kawr dum ha khu Juba an nih hetlai a B D zirlai a ni a kan hotu te kan madam te tupa hi a ni a ih vawiin hi ka lo kal ve chak a tia naupang chhe ngen deuh tak takin a ngen a kan bulah lo kal ve hei pipu uai dan pawh heti zawng te hian uai ta vel a nih hi nuam an ti hawr hawr a nia ka baby te hi. Naomi saw confi tawp hei e a nukilangi pawh exer lo la chauh chauh mai a nukilangi hi kum sawmnga a pel ve fe tawh chung hianin fit zek zek tak a ni aw hei naupang ho min duat pui mai bawk sia hei vai naupang pawh a lo cheng ve a nih hi. A tirah chuanin tuihin han nel lo deuh a, mahse tawp lamah ve thung chuan tui chen an kham lo khawp mai nuam an ti lutuk. Hei a tirah kan hei khitah a blue khi ih keimah ka nih khi a tirah chuanin a thuk viau dawn maw kan tia a rawng hi hei a hring nghulh bawk sia mahse thuk lutuk lo a hei nuam ka ti lutuk chau hnukin tui ka cheng alawm zan lamah chuan chau tak ka ni. Ka nu in video in min lo lak sak a nih hi naupang lam kan la ve thung tawh nge a tia naupang lam video la turin a phei a hei bawihte te unau pawh hei an tlak lohna turin an hak tur te te lo awm ve a awm i hak phei khi chu cute lutuk hi necktie awrh a ang ka ti tawp khite khian. An tlei ve khawp mai a tirah chuan na lianah hian an lut ngam lo va ih naupang chenna lai bik te khan an awm a mahse hetlai pawh hi lo thuk lo a ih tian ih hetlai an awmna lai bawr vel hi tiang chen chauh hi a nia tlem tlem in a thuk tial tial a a thuk ber lai erawh chu ka zuk thleng lo chulai pawh hi thuk lutuk a ni lo hei ih slide ah tawlhpahrit ah an tawlh ve a ni hi a tir an hlau hnuah chuan nuam an ti lutuk. A hmawrah khuan ka lo dang a chu a pi in video in thla lo la a hei a u pawh in man tang deuh chut chut chungin a rawn tawlh ve a nih hi a awm i ve thung chu aw rawn a force a rawn pe chak ve khawp mai bawihte hian vawi khat ka tawlh ve chhin dawn a tia vawi khat chu tawk lo khawp a niang hei a tawlh nawn reng a khitah khian a nukil angi khianin a lo veng bawk a a fel thin a nia aw. Hei Naomi pawh bei ve leh dawn nih hi. Naomi hi maw a huai pep pep a nia tui hlau bawk si lo ven char char a ngai. Hei au nasa teh mai a Naomi hi hei hetei rawn ti ve dawn khi la rawn uang zui a tui rawn khawh chhuahna tui an hmet per vel a kan nuihpui nasa sin a awm awmpui chu sial thei nia khi tunah Naomi lo tawlh ve ang chak teh mai nia aw lo man hle ngai tawp aw a hmuh hman vak lo a nih kha. Aw tunah hianin kan nau chuhba khanin hei zip line ang chi kha a ti ve chak a ih englo nen a awm a cycle khalh chi nen khan a awm a cycle khalh kha chu ngam chiah lo a hei a uai chi zawk kha a ti ve dawn a saw an buatsaih nasa mai ti ve rawh min tia ka ngam thlawt lo a ni e hetiang hi chu hei a sang lutuk Vietnam a kan zin tum khan a awm a ka khup nat lai ania ka tih ngam loh thu thu hran chhuan lam kha ka neih tha a U Zuali te U Remi te ho kha an bei nasa mai. Khatah kha chuanin tlemin enge cycle pedal anga hetia khalh chi ang te kha a awm a, khang te kha chu enge ka ti ve ngam a. Hei tah hi chuan a hnuai hi maw tui hi ni bawk sia khi a rawn tawlh a, a slow motion in ka dah a nih khi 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 ta rawn tawlh khi. Hei a rawn tawlh leh dawn hetam atanga an lak ve tho. Kan lo au nasa teh mai nia. Bawihpui, a tui em lo hei teh? Eng nge ei a? A ni maw? A tui maw? Hei, Nokma. Kan ice cream ei hi Nokma tih a ni a, ih Meghalaya rama an ice cream lar tak a ni a, hei Garo Hills lamina an siam a ni a, a tui khawp mai flavour hrang hrang lam. Khuang te enge lychee ka ei khi lychee nia butterscotch te pawh lamkhuang a tui tawp chuan mango te pawh khi an dawtah tah hianin ka han chawl nghal a an thil siam hi a tui lutuk ei man a awm tawp chuan chumi zawh ah hei trampoline nuam an ti a tawpah phei chuan a nu hawn ila inah te an ti vel trampoline hi neih ve ngaihna a awm der si lo inah maw inah chuanin khumah. Mattress chungah an chum leh chuk chuk mai ang nuam an ti nia an ning thei lo thil ei zuah khanin ih heta zuan hi ka phal lo a a thil ei zawh hlim ania a nu zuan hi phal ve leh min hrilh rawh an tia thil ei zuah pawh ei hma pawhin hei tual tual mai a kan puipui chu kan awmpui chu nuam a ti teh mai nia. Heta kan madam bula mi hi a neitu nu a nih hi chuan hei plum te kha min lawh sak a neitu nu khan min lo pe a hei a hmun hma vel an chei dan hi mawi asin aww chuan hei thil siam lai an lo nei a mawi ka ti lutuk a thla ka han la ringawt pek a chuan kan haw dawn ta a nih hi hei gate ah kan tlan thla a a then an rawn tlan chho ve mek bawk a khitah khian neitu pa a awm bawk a kan in bye bye liam fel tawh a chuan kan haw dawn mek a nih hi hei kan hotu nu te nufa an nia hma thu hi hetlaiah hianin motor ihh khalh luh phal a ni lo pawn lam mi tan heta in parking a hnuai velah hian a awm a mahse hei kan hotu nu thian te an nih vangin keini chu kan tlan lut a nih hi khilai thleng khian chuan hei kan tlan chhuak kan haw lampang a ni tawh e kawng hi hei an lo siam a chuan kan haw kawngah hei sawra complex ah min hruai zuai a chuan vawiin ni chu kan hmang zo ta min lo en sak a kan lawm e.